Awle, tun tum chu thil dangdai deuh hlek rawn tih kan tum dawn a. Mizo truck driver hianin a hnunga thlan te side a pe duh tlat lo mai a. Rei deuh hnuah truck driver Mizo hi a ding a. Vaipa hianin Mizo tawngin a bia a. Kan hmanhmawh lutuk a side min pe duh tlat lo a tiin a sawi a. Mizo truck driver khalhtu hianin a au a. Hmanrua te a la chhuak a. Intihbuai chak tih hriat takin hmanrua a in ready nghal a ni. Khatianga han sawi vang ringawt khanin thinrimna tur a awm miah lo a, Mizorama kan awm avang hianin vai va hmuh sit viau tur tih a awm chuang lo a, he Mizo truck driver hianin Mizo te min ti mualpho tak zet a ni. Vai ramah an la zin ang a, nakinah chuanin engtin nge kan chanchin Mizo te chanchin hi a sawi tak ang le? Vai an nih avanga side ken duh tlat lo mai hi a pawi a. An sumo darthlalang te pawh a tih keh sak hial a ni. Police chuanin thubuai theh luh sak a tum a, mahse vai ho hianin an lo duh lo a ni. Hetah pakhatin an FIR ngei dawn a ni maw? tiin a rawn sawi a, Dawn lo ve, kan pa an rawp lai a nia, police pa khanin Bawngkawnah han lo report ru a ti a, mahse vai ho hian an duh lo a ni awm e. Vai hi an sualin an phakar vek lo a, mi tha tak tak leh mi fel tak tak te pawh an awm ve a. Hemi chungchangah pawh hianin report chu theilut duh se chuan an theilut thei reng a, mahse an duh lo a nih hmel e. Vaipa hi vuak a tum hial a, a hmanraw thir lak chhuahin a pawi va sawi pawh a ni lo a, kawng a ken duh loh avanga an hmanhmawh bawk si nen a lungawih loh thu a va tlen mai a ni a. Vuak tum hial a, a lo hmachhawn hi he driver, truck driver Mizo hi a dik lo hul hual a ni. Khi han en ta ila, an motor hnung sumo darthlalang hnung te pawh a tih keh sak nual a nih khi. Misual tak leh phubala duh mi rilru chhia chu ni se, pawisa an chawi tir emaw police ah an report ngei dawn si a, mahse a va nei khawp mai. A tuartu lam vai ho hianin an lo ngaidam a nih hmel a. Hei han en ta ila, thlalak kan hmuh ang hianin a side glass te pawh a tih keh sak a ni. A thinrim pawh ni se an motor chunga han che vak mai leh an motor a han tih chhiat sak kher khi chu a sual thlak ngawih ngawih a ni. Mizoram a nih avanga kan rama vai ho hnuai chhiah hi a dik bik lo a, kan dik lohna ah chuanin tuman min tan duh bikin a rinawm lo a ni. Khitiang side glass keh ringawt leh a hnung glass keh pawh khi Mizo chu ni ila kan ngawih mai mai a rinawm lo a ni. Report kan theih lut leh der tawh a rinawm a ni. Report leh FIR hi kan uar em em a, FIR kan theih luh loh pawhin pawisa kan chawi tir thukin a rinawm a ni. Keimahni chanah hianin thil reng reng chu indah thin ila kan lungawi bik ang em, kan lungawi lo ang em tih te thlengin Keini chunga thleng chu ni se, a thinrim ber berah kan tang awm si a. Hemi chungchang bikah hi chuanin Mizo truck driver hi a thiam lo hul hual a ni. Side ken kha thil harsa tak a ni lo a, motor lian khalh zawk a ni a, side ken kha a tih tur a ni a. Hetiang hi thleng nawn tawh lo se tih hi duhthusam a ni awm e. Engpawh chu ni sela, kha tih zawng kha ni rih phawt sela, ka channel hlawm tak te min lo ensak a, min lo subscribe thin avang lam thuk a zia. Min lo subscribe a, min lo ensak zel tur ka rawn sawm bawk a che, ka lawm e.